Vinh chu pan na peng kan kat lok nga hi July tha to pa ka phun ho kha an ni a trăng trave to khop maya loma kan kat na chan tur chu hei aziding tur hi thata ka hetia jam chho to tho wang hian heting lai azar lo peng le abul tanga ron peng le ho hi chuan lei tha tian he mai maya tin hei muang hian an nai hlai tak tak thei lawa sal tham khan ni thei chuang lawa chu wang chuan kan kat thol do na ni katar pa ngai ka lo ken lo wain sakor bak che mang mai anga ti khan chuan hengte bo hi ni na taka chuan tin jam kan ti rila lai tak chuan chor don thowa na tang hian hei amara chu akal chho tur thatak pakhata om kha chuan nakina aron peng le don tho heng vel atang hian chuwang chuan hi po hi kan kat don ni tikhan kata kat tur hi om nual to pan na hian an ngei chuan an abula hian aron peng ve zung zung mai zela tiang hian atlai lutuk ma hanti va thian pan na de po hi an risel pha a chor chuna kha an len an don that pha ve thei ta ni hei heng te hi sal atling don chuang lawa anna ati tam mai maya dei tha khan ei hek mai mai ani ti hian a ziding tur kha chu tha tak khi a chho to thawa hei hi kum atlin to nu phei chuan a peng kha tam le don to thawa chu wang chuan kat thol hi a tha ni a peng hi pai ui mi lo tur ni a pan na kha na le kha ange ni phot chuan aron peng le zung zung maya chu wang chuan thataka than theina turin pai char char kha poi lo zo ka ni hetianga bul tanga peng hi chu hei helai poi hei aziding tur hi azam chho tur hi dong thane umen ti hian om to tin abula hian helai hian helai pakhat rong peng le poi hei a tha khop maya tin a chung chi hian a peng le a chu chu le lama chuk thla ve thunga heng te po hi kan kat le don ani uyom du vio angin lang ma sela an thatna tur ani wang hian ren mi alo tur ani tikhan tin pan na chi hi uluk ngai em maya a chi tha kan phun ani chuan hei eti hian secondary vain tur kha ol sam tein ka lawa aron chor ngal mai thei ani a chi tha chuan anha te po hi alai ngal em thei mai zela hei kut pha ai chuan lai dei to zo kan he kan pan na kung te na kai lo le hrisel tak an ni vek big lawa chuwang chuan ala na kai thin khat alo om chuan engdat na nge ti kha hriat mai hi har to thina a trai dar chuan a mun pum pui khan a chiat pha thei ni tam kan tiang chi pul puk thaya chu wang chuan hei voinia po kung livel chu anna pum pui mai khan tiang deuh hian alo om tlat mai a mun luimi chu wang chuan a bul a zung chopin ti hian ka pot chuak ve kan zam na ngul zong zong nen ale po khu nakina kala song bo langa ti hian mun him lama ka da kina ka hal ral vek don ani
đầm đôi hàn cả hàn ngã lệ tí về khăn in trai darang tí lâu om xì chú anh na cái zel tu là cái in về nan chuan thì hiền đừng đặt năng nghe cần siết xí lâu hết chuan bỏ phôi vết cả anh na là tiếp nên làm mất char phai à thì muốn đằng đấy phải em ô hal ra em ô ha pum pel dan ol samber chu ni mai